Ruby Miles alo huan ti nia film crew le ro o Vivian in ati chuan lo ho ma se inge pui Martin le Ruby te chu anin chen fel dai to lom chu tiang mi ni lo karing to kani rem chang ma sabira in ne certificate po lak chwa kan tu masin ti pa in Jenny chuan household register book chu alo le kang wa a an chian dun chuan an phur hle a anin kwa chung chung mai Martin a chuan keima wangin ilo hol em ni tiin an pia chuan Ruby chu alo zot ve meka min la du reng ti ro Jenny hi i du to ti min shil nge su ke chau min du rengang ti soi kha Ruby in alo ti le twawa Martin chuan lo fo atum tamai an ma ni lo mureng tu Jenny ril runa le thenjim lutuk in sum zo lo chuan Martin a chu tuin avathe pwata imolem ni Jenny min zar boy tu le min nga the thu soi tu chu nang mai ni kha Ruby ka the hil thleng in min ka in tiam ani lom ni Martin an alo ti let ve thung ani chuan ila the hil lo ti na em ni itan enge kalo ni ve Martin a chu angoi renga a tha e tu na nge hian i du sok i thlan angai to ni chu tu zok nge thlan don Jenny chuan alo ti nun le ngat Martin a chuan thlan zok tur po a shelo anyang a hoi vol ringot Ruby thlan chuan kan in chenanga ka ti boy to lawang che Jenny in a ti lain alan dana chuan ti boy tu zok cheu kang hle mai ka in thiar fi hlim mai ange lo ho lo to pila a cha zok tur ti in Ruby chuan kalsan tum ve thung Martin a chuan angai twa si a zui atum Jenny in a lo dang Meichia ni so ama chawin ka hotir theilawang hati chuan ani le ke ve hi lungai su nei tur che in kalau let li ang Martin chuan aban chu vaison popin akal san lui ta thowa Jenny ero chu atlu thlop mai aril ruan na hle a chap zoi chuti lai chuan mi pakhat hian romul alo pe a Damian hetai ngei lo ti Jenny in a ti chuan amit tui chu alo shu khol saka tuna chang chuan i mit tui phu lo tan chuan trap ngai to swang che ti in alo fui high school an kaldun chung chong khan an lo in she to china Damian hian naute lem lubung a present a chuta chang chuan Jenny hian a ho hle ni ringin a hnai thangam to lo ma se kum tam tak aliam hnuwa ero tuna chuan a kot te lo hak ti rin a ke hliam te chu angai twa wang chuan alo pom kang lopa kalkhom ho mu tur chuan an him pom chuak lu mai an lo en du hlom si a Jenny zak chu a in hlia pheina sa Damian le Martin ate hi unaw pathum hun nusang ni in anin ngei lo hle thin ti chu a hria a hliama chuan damdoi te lo hnoi sakin a tuam saka nangma in mangai ve thawa ngai ania ina ni chuan kalsan mai ro tin Damian a chuan a shil li a secretary an lo kholin khongya Martin company a boina uma tiin a lo zot Jenny chuan Martin chu zuna tumle tho si a kalo shwa yang che tiin a kar chuan Damian a chuan ava shwai thlap Ruby le Martin a te po chu an lo la in thlem kwal na samai Ruby min kalsan to su ka nge na che atira changin ka thinlung hi ita cheu ala ni renga sin tiin Martin chuan alo pot beta a fop zui ta mi mai le ngoi renga an ma ni lo en reng tu Jenny chu amit tui alo tlanga zoi i mu du lo chu en lo mai ro tiin Damian a chuan ni hliapin alo hlia ro aron sur zui ngal katlom vong in ka sia min mu sit veo lo mo Jenny in a ti chuan I cha chua ka ni kha I du chuan chap vak ro tiin Damian chuan alo kwa Jenny po a in sum reng thailo a chap chuak ta hom in chenang tiin Martin chu avatex ngal Damian chuan lui kama shwaya tuna chuan min lui zat veo to ang chu ama khan Martin an ati du da chin cha ka choi sel ngai si lova min hoveu po ni la makati shan lo ma se voi khat chu inun na ka chan him to kha Jenny in a ti chuan ni e kala the hil le nem ti in a chang kum som chuang alo zui to mi pa chuan
a tawpah chuan a hnawl leh ta a duhna chhan pawh kang mai atangah chan chhuak tu a nih vang ani awm e. A nani tiraw chan net lo hmangaina hi chu mahse bul i tan tha leh thei tho ania tia Damian an a fuina chuan tlem chuan a ti phur ve leh dewa. Naktu katan in nei certificate lak tumin kan lo buk lok tawh si a in nei mayang hmiang a lo ti ta thut mai. I rui ani kha Damian na lo ti po in ka rui lo in turmin le sak man ani mai ka in chir mi alovang a lo ti li a. In nei na certificate te chu an la chuak ta ngei mai Jenny ero a in chir chan a rui laia a lo tong ve pop pop chu poi a ti ru deuh tawh. Mahse Martina laka in lak velu nan shim shim pawh chave dawn reuh chuan sia in a thu chu zuk a tum ta bik lova. Damian ero chuan in nei chu poi a lo ti lo na sa. A number te chu dilin a nui deuh vur vur ring mai. An naupang lai in Damian a hi an picnic na a lo bo hlau mai a. Jenny hian lo hmu in lama a hruai hawta a chung ten an lo lam ta lo ni. Kan in nei tawh si a kan chiang dun thei ang chu tiraw ti in a zawt ta chata. A chi dawn nim ni ti in Jenny a lo lai deuh. Nupa kan ni tua lawm zan ina ka lo hruai ang che ti a nai se ta Damian an a lo en chuan a zam ru ve deuh. Ole mahse ka chung ten Martin an nen kan in chena midang ka nei dai ti hi an hre si lova zepri ila ti in a lo ngen ve thung. Martin le Ruby te in kwa lai vel kha a chan pa in tha a lo lak saka tu chu chanchin bulama an chwa tira Damian a chuan chutianga ti chu arukin a lo tum ring a lo ni. Martin a khan Jenny chen na bia thu tlum lo zet mai chu lo hmu in Ruby chu du zokin Jenny ne na anin hwal na te chu ti top mal po du viau ma se Jenny Rose te chung kwa investment chu an company chuan an mamu tlat si chu baka Jenny chuan adu chin emawangin akal san thei tak takin a ring lo bok. Arukin zan laia Jenny chuan anin chu chwa sana tuma anu le pa te chuan an lo man chiang hle in valo ho ma ve ati kwal vel ta ringota atlai to nen khongai kal don an ti chuan a Vivian ni bula ni rei lo te om ve ka chak dewa ka ti tak tak lom pa ati le ta kheu hewa chuan a tha lom pasal i nei chep to buka voin la thoveng ve ro an lo ti ta hlau mai mi padang a nei to a chupa bula chuan a cheng don ani ti sha sela chuan an volum du hial mai thei ani. Chuti lain Damian na chu karnian a lo thleng phei ve chi a Jenny chu rang taka lungha la lo tum ani la chu lo la chhuak ta deuh deuh. Kalau hona ala rei lova kalau ro ma thei lo chu ani chibai ule Uncle Samuel ti in chibai a lo buk thap. Ani chu mule kha i lo pui tling ve to hle mai apa in a lo ti ve mai lain Jenny hruai turin kalau kal pa buka ati le a mak anti ta ke ma chuan nia Vivian ina min hruai dona ti pa in Jenny chu a lo ni vel her hera Damian an hnung a sik ngat ngat a ama chau chuan angai to om deuh ka tia ka va thla mai ange a lo ti ve le ta nge engtika khan nge in lo in hmu a an ti le po in ni zan khan hilim nai ga la a kan in hmu a min thla ro tia ati le mai a nia Martina boy chen sia ama hi min thla mai ro ka ti mu le kal tu ang kan tlai don ti le Jenny chu kara tlan lu arwala an tlan liam zui in an thlen chuan anom pui nu endi chuan lim tak hian a lo hmuaka Jenny chuan in chung chu an thlek kwal vel dan dana chuta chuan naute lim lubung ang chia lubung si lo in tar chaw hmu a rak vakin atlu chep Damian an a lo pom mana ha dam tur te chuan a hril an in atang chuan Sparkverse building chu alang theia a eng ut mai Damian an na thawna hmun ani chulai hmuna na thaw chu Jenny po chuan a chak ve thin zia te chu a soi sep sep a dil ve chin la Meritin an la thina i tling ve mai the sin ti in Damian a chuan a lo fui
kadil to lom ma se kain be se ngam chia lo enga timo in ring tok lo mai mai ani kha I thon thu za te chu ka chher thina lom I thiam lutuk man li char ta po asang pol ani kha I tling mayang email te kha I check to reng rengem an lo shil to mai the che sin ai ni don tak kan check chin o ehe katling tak tak ani hi ka van lom tak ti pa in Jenny chuan de mia na chaw lo kwa ngal nuwen di po chu ina chuan aria ngai lo wangin a hol zui tamaya tuna chuan an pahni che in chu in lam puya chuan an om ta reng mai de mia na chuan ngai dewa alo ena lo fiam kwal vel te chu a ching reu le ngal asam hu te po chu hair dryer mang chuan alo chem ro sak vela Jenny ero alo lai deuh chu zela baka a in veng ro deuh chung ring bok pe hel dan tor ngot chu a zong boka pakhatala chuan indu tir phet chu alo tum ngar ngar bok si fo alo tum te chuan a kapa a khupin alo to sak waka oi kamu te chuak kan mu dai tiang ti in ngai sak du chak lo chuan aroma chuan atlan lu san nal na le ngal chanchin thar lama chuan Martin le Ruby te in chuk slide thalak chu adar te chwai maya apa Mr Howell chuan lo how shipin Jenny lo chu inei thei ngai chuang lowang kan ti to kha I thlem lung oi thei ma chu ina po lo ho to swang che ne plutuk ti in athenarim hmel hle Martin a po chu boy zo ta an stukin tlak nyam lam an pan ngei don ti chu alang chiang sa a Ruby la a chen phal bik si lo le lama Vivian po Jenny story vel ngai thla in alo pv seka an cheng dun tia sha phe chuan alo phur ve em ringot ani chuan I du ve chan deuh tu ti na em ni kha I mai po sen chan ania ti in alo fiam pa ka shelo chu tiang zong in ke en lo baka Martin nen kan in chen ve chi a ngai zong lam po ka ngai twa pe lo tia Jenny in a chan lai chuan Martin a chuan alo khol engthil ngei ti hi phareng reng su tuna coffee sa lo kal nga lang che alo ti vak mai chuta chuan thalak viral chu an hu ve chi a duain an la chwa chelo zo ka ni hi tu ti nge muni le ti in Jenny chuan cho alo ti hle avam puta thowa kha thalak nen khan inzom na engma kan nei lo chuan nang nen hian kan in chen to bok tuna chang chuan thil poimo top kho ka lo chuan min lo ti boy le to swang che ti shil tur che hian kalau kalani avati in nei idua kapom sak chia engei la du cheu Martin na lo ti ta Ruby bulai lai khan in nei kan tum ti chu I thengil ani lom ni ma se kala du rang ti sharang chunga min zar bai tui ni kha adik karil ru ka thak to ka pasalin min thik ka du lawa pasal a ni e ioi lovem ni Damian na chu a khol ngal du tak engtika nge min lo shwai don avati kalau kal chep milo ngakro ti in alo chang secretary chuan tungi a boss alo ti heu kanupui mule meeting a zawe ti le chwa arwal ngal kalau kal ve ti in secretary chuan alo zui ve le chut Martin chuan Jenny chu chwa alo phal lova kan la soi zo lo alo ti deuh tlat Jenny ngai da na pel ta a beng hoi sok mai kha le chen kha min a chil to a mi padang ngai ven I nei ngai lo rei lo te a iton sabop chu I nei da yamo Martin an lo ti le a chil ti tur khop chuan ni love skula kang me chua ka min chan him tu kha mang hi ni lo la chuan hetiang chen hi ka zui pe to lowang che ti in Jenny chwa chuak lui pon lama chuan chanchin thar la khom tu tam tak an lo oma kota chuan Damian ate an lo thleng ve chia bok I pasal hualin me chedang alo kophi engei ngai dan inin nei do nem ti velte an lo zo sup mai kalsuna tumpo chuan an lo dang tlat atlutur chu Martin a chuan lo domin kanupui nen hian kanin kar a thaveke dot le phwa chop thil mai ani kha kan ti top thuayang kan king don bok ani ti in
alo kwa lui deuh tlata mase Jenny chuan ani nen hian kan in chen fel to alo ti ve thung keini a in kan chung te an poimo soka engma kan la cancel lo Martin a chuan alo ti le lo ngoi lok te u ti in Damian chu lo in rol ve ta Mr. Martin khonga yin kanupui kut khatla ro alo ti mak mai inupui mo makti seta Martin an alo ti chuan a kut chu na chata mer sakin ada thlak sak zui Jenny he pa ber kher hi moi lo nei ka hwa za te chu isha ni lom ni Martin an alo ti shama I u nau pa ni hi I tong kam ka phim khur ro Jenny na lo ti chuan ka u nau pa ni a phu thlot lo ve alo ti le tunge I u nau pa ni ka du ti I du emo du lo emo I thu ni lo tlat Damian a chuan alo ti muka certificate nen lam an han en tir ta ka chuan dan ang thlapin an lo in nei to ti chu rin hlel rual ani ta lo ale maniang kalaka I thina rema wangin min fia vel I tumani ti ro Martin a chuan ala ti chal thova I ngai tua na khong kho bai ani chu I u nu pui ka ni to hi min za hle ro ti in Jenny chuan Damian na bianga chuan alo fo sak zewa ho dayang ti in a kai sun ngal thinrim zetin hei hi a top na tur ala ni lawania ti in Martin a chuan alo au zui le shama pui bo tuka po chuan an lo ngai du to si lo secretary khan reporter te chu lo dangin khang in thalak le record zung te kha delete vekula heng poisa hi in nei theyang emo entertainment industry a hian in chor chuak le to ngai lowang in du in thlang theye ti in alo thlem rin lo ang dewin Jenny nu le pa te chuan chanchin tharvel chu an lo mu ve thawa an phili boy ve me lo an fanu chu lo kholin Viviani te ina ala ang chuan an ngai chara an lo lai na thle zo ka lo ni Martin nen chuan kan in chen fel to a min ngai to su u tia lo chan chuan a that lo chu fanu fel takini a mi pa thatak ila tong le em ang ilo ho du huna chuan lo suila kan lo shwai don chenia ti in an lo hnem pasal anei to thu ero Jenny chuan a shil ngam ri lova Viviani nen po chanchin in shilin anin beton reng chien zan khat chu Jenny chuan enga tinge a hma khan naute lubung kha min lo thona ti in alo so ta dot mai ka vashabik lo ve kada tir ti kha chuan alu bung me lo vasin alo ti chuan min hwal wang le min ti hlau I du wang ani lo ti na em ni ati le a nyang chu mole Jenny chu anui ta vura alo khomi alo le a sha swal wang mai alo ni ti a sha chuan a tha amuang hwai mai Masel zan la ya chuan Jenny chu lo thovin bathroom a Damian na imbual zo lo chuak nen anin to ka candle te chu engpui nge mo a hmu ni man atum ta thut mai Damian na chuan akut alo da mana Jenny chuan akut chu lo manin vokna khem min tui don lutuk ti in akut chu alo se sak vak mai pin banga a in tau chep Damian an akut pha in alo dang le Jenny chuan lo kwa in abenga alo se sak le vak mai thlum lutuk ala ti zui in her thutin a room lam a pansan le daya Damian chuan na alo tingang mai zinga chuan amu manga zota don fo tui deuh mai ai thu Jenny chuan alo shil ta chia kang me chwa wang khan a ril ru a hlo na khan la chen chil fo thinin a tho a thin thu te chu a soi bok company a thok tur chuan Jenny po chu kalatuma Damian a chuan ava thla le thlap chu company nen chuan an company chu partnership an lo ni a director chuan lo hmu in leng lut turin a lo som kanupui kalo thla lo kani hi inspection nei po kalo tum lem lo ati chuan avalom ve inupui te lo tho ve don chuan kalo mil sha tir hlomang ati le a angai lowang chu tiang chu adu lem lova ma se har sat na to ero karem ti lawania ti in a shil chulai hmuna chuan Ruby chu lo thok ve in manager lai alo ni le ngal
Jenny hmu chuan lam siamin kan company chuan lekhabu ziak tu kumtin top char ta an lekhabu pakhat tal lang zia lo chu kan thawpui ngai lo chu wang chuan contract chu i sign le thei lawang alo ti tatlat mai enge thilawm sia in company in email a contract sign turin min ko sia ati po in tan hovin an lo thon sual aniang alo ti deuh tlat Jenny po lungoi vak lo chuan a chhuaka pawna chuan Damian alo la ngak ring alo hmu mai lo awang chuan a khawl zui contract chu ka sign le thei lawa an lo ti sual pala ni awmi spark varsa thok tur chuan kala thling lo deuh aniang alo ti deuh hna pa Damian angeng a chhun ta zak mai kawa ching fel nga lange tin director po chu a in thiam lo hlia a tlan phei ngal engma ti sual pala omlo itling nge yelom awati zung zunga Ruby in lo nyal atum po in alo khak wat phur deuhin Jenny po chu building chhunga chuan alut vele ta a Moonlight CEO mutur chuan Martin le a secretary te chu an bakala counter ngak tu chuan appointment siam masalo chuan tuma an lu tir thei lo thu in alo nartlat mai chuti lai chuan Damian apo alo thleng ve che a heta ingei lo ti ve do na nai la zung ring ani mo Martinan alo ti ngal ringot lo boy su Damian an alo ti mu rampo na khan zom thode wini hun ilo mang thin ani mo min dil chuan Howell Group a na ka pive thei sha mang che security guard ang tal po in ti in alo nui so vela no thanks nupui fel deuh ka nei to a min chom thei alom Damian a chuan alo ti ve ngat zui chu atum ve ngota gartin alo dang apa chuan ina chuan lenga chungko choi khom na a tel ve turin Damian a chu message alo thon ve te tlat content department a chuan Jenny po chu a thu fel ve taran mai chanchin chu Damian a hrilvat bok Damian a chanchin chu chui chan tum veu thin ma se engma sha chwa thei an nei lo awangin Martin a po chu alo buai ru ve hle bok Mr. Howell chuan enge rampo na chu anwamim ti in Damian chu azota a chang mia lo phone a khoi sandai iwa zak lo ve chang ta che Martin an lo ti chuan heta omnget ve to la a chang company ya na kan pe ang che ma se thil pakhat Jenny hi chen ngal ro apa chuan alo ti le ta chata ni e I chen chuan na kan pe don che ni chu Martin a chuan alo ti ve bok chutyang thil chu tun din hmuna chuan a thleng ho lowang Damian a chuan alo ti pia mai yu nau pan pui hwala ni so nia ma se angai hu lo e mai keiman ka lo dwa ta nge athu shima in chung ko mi ang po in min en nga yim ni na te chu ka nei ve lom min pui ka ma mo lo Damian a chu tho futin chwa tuma apa thin rim chuan anunga novina vom waka atake chwai mai min va za lo ve tui thlar tur che in min du ti na em ni ati zui high school an kal lai khan Damian hian rampo na min thon la Howell chung kwa ne na kanin som na hi ka chu chat vekang ti in apa chu lo dil to a beng shep nge nge idu phat chuan kal ro ka fa pa ini thu hi soile to ngai suang che ti in a house zui kha ni a khata chang khan Howell chung kwa chu a hlat le zwal ta ni keima wanga rampo na thei ni a kan thu chu I zom tur ani apa in a ti le chuan ka thik nan angai zong der vel mai mai che ni hi Martin chuan alo ti ve le a chuan enge poi min thlan chung chuan ka kaltir ngai lawang Damian an alo ti ve thung Martin a thin rim chuan alo nek pop mai engthil ngei ti a ti in Jenny chuan Damian a chu alo ngai vin vata company atangin alo tlang ve ngal alo ni heng thil zong zong te hi keima wang ani kha le chen kha dwat takin in fanu ang che in min lo en thin ti ka sha Martin nen hian in chenin Damian a hi ka nei to ti hi silver tur cheu ka ni a min she thiam don nia ti in ngai dam te adil te te a kum kha le chen kha Martin a hi kalo zui to thin ma se kanin nei ni thlengin abial nu hlui poi puin min nu chona thil dik ani lo ti chu in she ve thawang chu
ati chuan amol em ani ati sual palani kha Martin anu chuan alo tivat du thlanna zawk ani tuna chuan Damian anu pui ka ni to in du chuan mindem theiang ho to ang Jenny in ati chuan Martin chu in soifia phet alo tuma kumriat nu a in bula choke ile na masaber ani a kumriat chung khan in kyanga choke ngai lo bok chu wang chuan lom thu soinan he contract in du deuh hi ka pe ang cheu ti in Damian chuan file chu pe a Chairman Leilovin Martin chuan alo pot thler ngal mia nang mi lak lo thil kha enga tan ma kan ti love ala ti zui ila in chhir don ani kha tuna chuan mishang kan ni to a kami mal nu na hian lo in rol to lo ula kanu pui po hi lo ti boy to song cheu ani lo chuan apoi khopang ti in Damian chuan Jenny chu akai hota a tuna chang chuan I chung kwa ka ni to ang ti in Jenny po chuan alo nem ve nge kang me la ka changa ama chan chuak tu chu Damian a alo ni reng ti reng a shelo adar po chu thing kang wak na wang khan a ser nge a shwai chuan nuwa Martin chuan lo nam sonin Jenny chu ama chuan alo boi pui chhun zom ta si a Jenny po in ama chan him tu a angai ta alo ni chung thil te chu Damian a chuan a soi chuak ngai lo zana chuan Jenny chu tho a le in Damian na bula chuan awa muthura ala chuk sui Damian a alo lom vur hle alo kwa ngal mia zinga chuan a room kal zia to turin Damian a chu a shelter ringota a zakru chem nikha chu Jenny chuan anu le pa muturin an ina chuan Damian a chu shwai ho a apa chuan a fala a biak do wangin Jenny chuan angai twa deu lau thong su kai sak lawang che apa in ati fiam ta ka chuan anu po chu alo nui vura mi ten Martin anei lovin a fashion show ka nei anti don che sin ati chuan a ho e mai mi thil soi tur enga tan ma ka ngai lo Jenny chuan alo ti deuh mak anu po chuan a rup tak chuan Martin ai chuan Damian a chu nung changa phe chuan tha in fel ati dei zoka an chung kwa a atlak tlum lo ngai to in lenat na chen te po alo nei fo to thin ani Mr. Samuel chuan an mak pa chu Moonlight Company nei tu alo ni reng te sha chuan alom ru le a ma se sumwang mai maya an fanu chu shal atum lo thung anin nei na po kha an pompui ve theita a Jenny a thena ni chuan a ro zong zong a mingin ada sak vek tur thu le Jenny in alo chen du zo ka ni po in a chen the reng tur thu a in tiam thlap wang ani Howell Group a an invest po chu Rose Group te chuan an ti top zuita a tlai khat Damian na office bang chuan anu pui chu pangpar moi tak mai alo le ho saka lom thu soinan Jenny chuan abianga alo chuk sak zeu Sparks verse chuan gala an wa sai dona mi pakhat shwai phal sak an nia wangin an pa chu kalpuya chuan a som zui bok Moonlight nen partnership an nia wangin Damian a chu akal ve thei shim thowa ma se chu tiang thleng chuan anu pui chu a shil shadu lem lo Rose Group Investment an chan le tak zela chuan Martin a chu amang ang chan ta hlea Ruby chuan Moonlight han om thawlom kan company thona nen partner an nia san ina gala a an CEO po a local don an tia sin local vela biak rem dan kong kan zong don nia ti in kong alo ko hu hlawa gala a chuan Mr. Lena po kha alo in hapol zar mai CEO chu ava local har ti in Jenny chuan alo zota chuti lain Damian le Jenny te po alo in kai chuak mek kei hi Moonlight CEO Damian Howell kania kabulami hi kanupui Jenny Rose ani Damian na ti chuan oi lo lutu ti in Martin chuan alo oi lo hle Jenny po chu abang bo ve tho ti a mela tang chuan alang Ruby ero chuan alo thik mel de thung a falin in belok te ang Martin na ti chuan heta soi mai la ani lo chuan ni da ngai lo kal don nia Damian a chuan alo ti tla si Moonlight ne na contract siam ka do ni
zoi chu pin Martin chuan alo ti order te chu ko offer dei to che kha engtika mo choi khom na khan ipo clear dei to kha Martin chuan chan ngai na a she to lo zakle thinrim deuh chuan a kal son Jenny po athusha chuan a shok deuh nge bedroom lam apan ta deya Martin khan lo fu in ka thiam lo ve kani min ngai dam ro so tiang mi palak tlak lo tu ka wang son min na rang mo alo ti le a o son fa ti a I mu sit le I riam na te khan I ka te kha a kham ve to em lovem ni ke chuan ka ngai thla kham to Jenny in a ti po in chu I du to ti na em ni ani na dik tak po a shil bik lo che kha kanin ang reng alo ti le chal chu ta chuan ni lo boi ve na tur om lo ti zong in a chang let Ruby le Damian te khan anim biak na chu an lo she ve a Ruby thin rim chuan Luisa in Jenny chu thia tuma Damian an ahnung alo do top Jenny in ayan sak don chuan adu lova damdoi in lama I ro kal adu thung engwangin nge khatia iti reng renga anti chuan kabial pa ben wanga ni kha alo ti ringuta engtika nge kabena ni china khan ka movek chewalom ani te chuan ibel pa chu kha me chedang chai kwal to lo turin lo shil jok ta che Ruby chuan chan vak ngai na she to lo Damian ala chuan I emotion kha control to la ibel pa kha veng film khur le tong che chuan I na chang khan ban ngali ni e ala ti zui Martin anen chuan an shwai chhuak ta a ani na alo zia pawang khan Jenny po chu alaka chuan alung oi vak lo ti a she a Damian chuan tlon nan ti in noodles te a chom sak arila cham tho si a tungpo chung chuan a ei zo vek tho ma se a be chadu chuang lo amang ang zai lo bok si chuan kanga kha chetlak dan turte awazot le ta top ha bek le sak mai ro ati chuan angai na lo lom ati bok si ani chuan a khongai dan tur deuh che in om top mai ro a thian pa thu ro nang chuan bedroom a chuan tluswal ang te chuan a om dera Jenny po chuan alo ngai sak wat kani na kha zep ka tum em po ni lo min ngai dam ro alo ti ta saya ani chuan ka ngai damang che ma se tuna chang chuan engma sep to suang che khomo inung kha engtin nge om ka lo en Jenny in a ti chuan alo phal le chuang lo school kan lai khan khuya ngei om shim shima tia a zo le po in exam ka neya ati zela zantin a tho a abula amut tir sia room akal ngai bok si lo chu engtin nge lo ti thin ti sha tumin Jenny chu a tho a der ta a Damian chuan limle dwat taka lo ko in amu hil zui rin hlel na alo ne sa to awangin adar chu a in ruk sakta a ser chu mu in ama ngei chu anun na chan chuak tu kha ani te shata Martin emo alo ti char ti kha poyati in a in chhir hle a chap ta hial mai Damian ero tui takin amu hil thung atuk zinga chuan Damian chuan lo tho khal le in eirong alo bol meka rampona a umlaya a khusak dan vel te chu Jenny chuan azot mai anin om theilu tuk le khasir le na tho deuh reng ani mai ti in a chang ani chuan kanin nei na po alo rei ve to a inu bula min shwai ve don lovem ni Jenny in a lo ti chuan Damian po in damdoi ina chuan a shwai ve maya apa po kha alo om ve kur mai Damian chu alom ho lo in lama lo ho to la apa in a ti po in hetai hian local to ngai su hetianga kanu om na chan hi nangma wang ve kani mungam tur po in ni lo wasin ati khum ta piap mai Damian min ngai dam theilo ma la lo ho thwai ro ti in apa chuan a ho san ta nge a enga tinge ho dai minin fiam pui du to lowem ni anu chuan alo ti sepa amanga I hle ti a shat anu le pa ti hi in ngai zong thinin anu ne na an in chen nuwa arai ti anu hian she chwaka ma se apa chuan midang alo nei man to si Damian a chu thatakin shing ma se depression na satak anei ta a achang phe chuan Damian a chu a hau vak thin ani ome
tuna po mi anglo ang mayin a pha ta ani apa te bula po khan adu lo chung ada lui lo ni a Damian na ta na thasok tur ni a arin wang po ani mai thei Damian na mitui tla te chu anu chuan alo shu khul saka phone call a chan hanin Jenny chuan nute inulat lai chuan email thangotang a avati a nangpo Jenny email tha alo ti misha emni ati chuan i fel lutuk alo ti le a ti tur poimo an nei ta ka wangin ni danga tlole tur chuan an ho san tari a tuna chuan rilunat na po nei ma se akianga ammangai ber nem tu Jenny anei to a hawel chungkwa te che chindan kha ngai da mai the ni lo ma se apa somna chu za sakin Damian na te nu pa chuan zanja e turin anin puilam chu an panta a Zandria anei ho na chuan pa ber chuan tun hma a kan lo nun dan kha chu thei ngilin malam huna chuan in ngei takin om ho toila a thavia wang ati chuan Martin po chua ding vata Damian min she thiam ro tun hma kha chuan kalano pangmul ve emani alo ti swai ri mai Damian ero chuan engma soilo he chungkwa changa I chuak do ni chuan apoilo ma se Rose Group Investment about the si a Howell Group din mun hi a thalo hle ni min puite Moonlight Billion Project chu min pe mai ro ti in apa chuan alo dil ta thlot mai Martin ero chapo ve tangang thalo takin kan en kol ngai lo che keima ni wanga rampona om thei chawini kha in la hai veo lo mai te alo ti ve thung khangkum chung zong khan a thi nge dam ti po in ngai twa ngai lo Jenny chu lo in rol ve ta mishing ve thawani a mangai tu amamo ve tho lo chang te le ril ru ha chang te po ane ve thinang ma se thlamwan tu le pui tu ane ngai lovasin ati le a khang hun lai kha chuan ka boi thei emani chutiang zongin kalo ngai twa ngai lova tin pa ber chuan alo chang eng tik lai ma in min ngai sak ngai lo skula ka ti tha em ti te eng wangin nge college ka exam tak lo ti te enga tinge rampo na ka kal ti thlengin a chan min zot ngai lo nang ni la min ngai dam thei do nem ni ti in Damian chuan apa chu alo zot le sak mai keima thiam lo vekani kha ipa le Martin ate chu dem su keima hi min ho mai ro nu I fi chuan alo ti zai zai ni e nute nangma nge khan ani in chua san lo thei lova nor tu chu ti in Jenny chuan alo chang le pa ber po chu abe dong ta nyang du to kang u kan ni to mai nyang chu alo ti top chuta meu chuan mangai na le khongai na nga tak Damian na chuan project chu ka pe ang cheu ma se hei hi min lo en kol to na awanga ka lom tu soina ani anga hawel chungkwa nian hian inzom na nei ka du to lo bokang ti in file chu pe a tuna mamo tu zok ania wangin an be thamai maya engma nei lo le pui ngai zok ni ta se an haider le makdon ni in asiani pati palani min ngai dam ro ti chungin apa chuan order file chu ala thowa ngai dam dil na zong zong hian ngai dam aphu ve kherlo ti in Damian chuan a chang ve ngat an hodon chuan Martin chuan Jenny chulo be falin tuna chuan ka du chiani ti hi ka hre chuak to sin alo ti atlai to manzan ruby nen inin fo lai kha ka mureng chewania ata changkhan ka thla fil ngal che khang hun chung zonga kalo koi reng chi kha ka in chir hle to zo kani ti in alo chang mia khongai in chance min pelela ati po in ka du na chan che chu min chan him tu ni a ka hriat bang che kha ani a ilaka bat nei in ka in sia a kalom em wang ani ma se min chan him tu kha nang mai lo ni lo Damian zo kani kalo she swala atira tang reng khan nang nen hian inzom na diklo kan nei shim shim ani min mangai ngai lo bok Damian alaka tlom ta viawa in ngai wang mai mai ani kha ni lo Jenny ka mangai tak tak che ani kalome ma se chu chuan omzia anei to lo ka pasalin min ngak mang tha phot Jenny kaltum chu alo chel ding shama Damian an lo hu in
project kha kal let le thei ring ania alo tingat Martin po chuan ngawi ringin a thlir liam ta nge a an ena chuan Vivian kha alo kura she hek lo le an in muak khum vel Martin a chungchang te chu soichhun zomin a thil soi zong zong te chu thudik tak vek ani thu Jenny chuan a soinon lenga ta chuta Vivian ni lo in hup char chu an muthut enge hetai lo ti don engtin ngei lu thei ti in Damian na chu a phok hle abial pa nen in chenin a ril runa Jenny bula chuan in bun thol alo tum alo ni a ina an lo tak lawa chuan Jenny kha na khongai si a anin password te chu alo shil alo ni thakhat vel tal angai tur thu ala soizui in thla shun chu khoi lama ele ina po a huam hap ber chu ani chau char chara Damian na chu a ve talowe mo ti mai tur te chuan an pahnih chuan anin kop deuh chawta movie te an endun thul an rilru ain angin anin mil si an hlim hle mo ti lai in an lo in thlem le ri thin bawk an nun dan phung po chu ati buai vek hi ani bera Damian na po ati tau deuh ngut to Jenny chuan hrethiam takin a thian nu mut thil hlan chuan Damian na bula chuan a rukin ava muthura ani chu lo lom hle anin ma don chi ati in Jenny khongai kal de ya tiri an shele si a ria pui lo chuan a thian nu ril runa chu angai twa ve tho box si a buai thak ani ni khat chu kanga kha Damian ate na chuan lo lut ve hlola miswale muti in Vivian khan baseball betin alo vot top mai Damian le Jenny te chuan an pahnih chuan anin hmel shat tir ta ve a an ni pahnih ero chu an lo in ei lo laklo to ma se anin chi bai lui tir thei sham Damian chuan Vivian chu a chan pa nen chuan me rem alo tum ve me khelo ni a kanga ero chuan du dang ka nei ti sha vek kha kara I alo ti ve thung kum hei le chen hi I bem to a chan du lo che hi beidon san la malam pan ro kepo Jenny tel lo chuan kom thei to mi alo hi Damian nan ati lai chuan kanga chu ka rai chuan alo khola China alo let le don thu alo shil ka rai le Damian ate hi college khan anin kom thina mi te chuan in ngai zong emo anti hial thina ni ome Jenny chuan in chan nu chu choya te po som veila that don chu mu ve te po cha komalum alo ti ve maya Vivian po aril runa te alo dam ta dewa Jenny te nu pa ti buairen po chu in thlasong ve deuh to in chua san chu atum ve ta a mangai tak za che in ka sha thlamuang takin ka thla theyang che ti in Jenny chu shil nge ni kha chu Damian na birthday ani awangin no endi puina tel lawa ama nge in eirong bol sak ve chu Jenny chuan adu tlata a phur hle bok a present tur te po alei fel vek to chuti lai in Damian na le kanga te chuan an thian nu Clara lo ho chu airport lama chuan an va muaka kanga chuan akwa mai na in Damian chuan akwa ve du to mi alo kar kong khar ero chu alo hon sak thung Ambula chuan Jenny chu kal ve du tari 11 an thian ho chuan anin mukha to si a ti buai adu lo ani o ma turin Damian chu shil thung Damian nan a phone a khoi reng mai chu ngai theilovin Clara chuan phone chu ada son sak de ya lim takin zanria te an ei ho Jenny po in kek le night dress tharnen a pasal lo ho hun chu an ina chuan lo ngak renga a lo ho har ta phian si amu thuzui ta da ya Damian chuan Clara in kek a pe ka chang che in a birthday ani ti a shebe chia Jenny chu aril ruwa lo thutin a thian te chu a ho san ta a Clara ero angui bur mai ina vatlen chuan Jenny chu lo mu hil to a pian cham pual chuan alo inbua se ve na sa hle ti a mu chuan a hnuk te po a wel deuh rum mai a hlim tho box si nupui mel thatak le fel tak ane wang chuan lim takin a en deuh wanga a bianga te chuan a chuk sak zeu room lama chuan a pomphei phota wish te siamin cake chu ama chuan a ei ta tho
a kai tho du lo thung zinga chuan rin ang nge yin Jenny chu a ti tau dewa ni zana ka lo ngak ring chia i lo hu har si a ti deuh bara ka birthday ka lo mai lova ka lo she lo lo mu le ka ta nei thil ti zong zong te kha ka mu veka ka lo mlu tu ka nia ti in Damian chuan a lo changa Jenny po chu alung oi ve ta dewe chuta thulom om deuhin a lo la hmuak zui a thon thu zia thar chu be sei phak bakin alar ta hlau mai comments po thahnem takani Netherlands po chu a lo phur hle a Damian na ero Jenny chuan shila du awangin a shil tir ve tari lo Clara nin chuan na an lo thok dun meka Jenny chuan lunchbox chu ken sakin thulom om deuh mai shil tur che ka nei ania avati a Damian chuan hei hi Clara i kan thian nu kan ti kha nia moonlight ta hian alo thok ve nga la chuan ani hi kan upui Jenny ni hi ati chuan Clara chu a phok le in thian nu rampo na mi in ti chu em ni Jenny in mi ver in alo ti chutiang chuan mo min lo soi thin ti in Clara chuan vui mui pui pu deuh chuan alo zota ani mai lo ten I award don zo zai te kha ka shil seng vek hlei nim ti in Damian chuan alo chang fiama an nui ho dar a thon thu zia lar hlai chung chang Jenny in shil atum lai tak chuan Clara chu lo in rol ve le avatin hei hi min ti pui lo ka ngai ani ti le Damian ambula lo thut chu a ral nga la Jenny tan po chuan a che dan chu nuam lo ti na tham chu ani ve tlat tuila tur chuan a kal sona na thok dang te la chuan Clara le Damian na te hi anin me nupui nei to po ni se arukin anin du talang college an kal dun thin box si a tia an soi ri te chu avashele zel nen nuam lo ati tel alet le chuan Clara in Damian na necktie alo siam thalai chu awa mule ta box si a Damian po chu alo tol hnung wat Jenny chuan a chua san ngal dai Damian nan ran zuhin ka necktie a siam tha mai chawani kha ti in awa soi fia nangma po in I siam tha ve thei reng Jenny in alo ti ve thung ka shelo big si lova tuna chang chuan nangma che in min sui sak to don nia alo ti ta ka chuan anui ve le vur loi si necktie sui dan te chu an han in zir tir le ri Jenny chuan alo mo ta chata Clara chuan alo mu si a thik mel hle ka birthday party ya local ve ula ti in awa soma Jenny po chuan alo hnial du big lem lo Clara birthday party ya chuan ka nga chu a phur bara chuan a tang le to Clara po a in chei na lin a chelo kop mai kumtin Damian nen hian kan pian thla a in anawangin kan lom dun thina alo ti deuh khera Damian chuan ka nga po atil ve sia kha alo ti khau nia tun kumpo khan kan hmang ho le ni kha kalo ho ni kha nia a shil ve chi em ti in Jenny chuan zot khera Jenny chuan alo thik le chuta Clara la khan lo be chun som zelin kumsom chung khan engtin nge Damian hian rampo na huna man thin isha em company adina chuta chuan ke hian kapui char thina sin ma se midangin ara chu an tel ta dai ani hmel rau mai ti in alo tong khum le ngat bok chuti lai chuan Damian chuan bula om to lova Jenny chuan engtin ma chang lo Damian na hne na chuan Clara chuan alo du thin zia le nupui anei ti thom a hriat awanga lo ho ni thu te soya khangkum chung song khan karel ru dik tak hi ka shil ngam ngai lo chia min lo du ve ngai me alovim ni ti in fo alo tum ta thut mai chulai tak chu Jenny khan alo mu fu Martin atikha a she chuak zok nge en zui ngam lo chuan akal son dai Damian chu lo tol hnungin ikal thui ma nia ti in kalsan dai atuma Clara chuan alo dang le azo na ngai bok chu azot nun le a Jenny hi ka hmangai ani atel lo chuan keima hi ka keima lo tuma in an ti nat ka phal lo bo keima tiamin ti in alo chang mak ka nga po khan lo mu ve rengin
a thin lungah sawn midang tan hmun a awm tawh lo ani tiin Clara chu alo hrilh ve. Hun thawl kamaw ni tiin Clara chuan alo chhang hmuk a. Midang tan i thinlung kha hawnsak vela rei tak lo nghak tawh tu che pawh kan awm ve reng si a. Channa min pe ngai si lo. Tuna tang chuan kei pawh in ka hmangai tawh ngai lawang che tiin ka nga chuan a hrilh tawp nge nge. Engtin ma Clara chuan a chhang lem lo. Ama tawka Jenny pawh riruna takin zute alo in ve khang lang. Damian an apom ho thuaya. Min du tak tak nge du mia lo tiin Jenny chuan alo zuata. Du chiang khop mai tiin a chhang lek. Masia tuk zi nga chuan Jenny chu alo om to mia lova. Ka chuak o min lo ngai tua su tiin lekha alo nu chia bok si. Angai na shelo takin Damian na chu office a chuan avakala. Ka nga chuan Clara info atum lai Jenny ina hmu thu chu alo hrilh hlau. Jenny chuan Damian anu kha tlaw alo tum reng chu ni in Mr. Howell pawh kha alo om ve meka. Ngai dam te dilin Damian ani na a in kol that tok lo wang khan a in chir ve tak tak pawh ni in alang. Jenny hne chuan anu a tlaw chu Damian a hne na soi lo tur chuan alo ngen nge nge. Chumi tum chuan an nu chu alo pa ngai khop maya mi pa ngai ang mai in a ti ti pui thei hlau mai. Mr. Howell chu angei chin zia le a biak du lo chin dan te chu Jenny bula chuan alo soi ve a. Ka fa pai nei hi kalomin ani po a hlim hle hian ka ring ani. Min lo tlaw piang hian I chan chin le I ming hi a soi zia thina chin. Me che te reuh te wai sin takini thu te. Hun har sa tak apal tlanga. Musit le di riam na nen. Keila in ke en kol thei si lo. An na ti bel cha tu mai kani in ke in shia. Nang kher ane che hi kalom tak zet ani ti in alo shil. Ama changin Damian chuan alo du reng to ani mel hi a. Alo shingai der si lo. Nasa takin Damian na chuan azung ti shareng ma se. Kang azuk chu a ko fal da ya. Kamini khan engma thleng lo ania o. Kan zong na salutuk che lo ho to ro alo tingal bor bor. Kashialom Damian na chu ka ring to kani. Masia thil zo du che kani. Kumsom chung khan engtin nge hun alo man china. Tun ma zong zong te khan engtin nge lo om chin tiin Jenny chuan alo zot. Kei a in nau pang ma se u ang mai in ke nani. Le kathiam thei tak ni in college ero a exam thei talova. A chan chu anu kha depression sa tak aneya wangin mani in ti hlum atum fo china. Khami chumpo khan atum le nge ya ma se an lo chan chuak mana. Chuti chung chuan nu I fi khan Damian na chu chul lo puya chuan avashil tel le khera. Anu ngai tua bok si nen a exam talovani. Chu wangania rampo na kaltak ni. Hawel chung kwa changa chua adu wang shim shim ai ma chuan nang le anu ven him adu wangani. Rim takin na thoka lo thlin ngei po atum chin. A thlo na ticket man le a zir na chawnia an tum sak ni. Ele in le amamo dang zong zong chu na thok pa in a in tum vekani. Sum don na bulte kan chan boka. Moonlight hi adin ta ni hi. A finga a taima boka lo tlin hi a pu ni. Sparkverse po kha a lei to sin. A chan po thon thu zia lama I tui zia a shiata wangin. Itan a lei ani ti in alo shil veka. Chutiang thil a shiata ka chuan Jenny chuan. Tun ma changin Damian chuan alo du dai to ni ti chu a shiat chua pha ta a. Clara po alo nar zil ti tenen. Chumi ti fia tur chuan Damian a personal bloka a diary mu tur alo ombok. Undergraduate ni a pangpar tu pek nge a shiat lo po kha Damian a thon alo ni reng mai. Jenny chu ina chuan a let li a Damian po ngui burin alo thu. Clara nien anin mu zo cha thu le chataka an ti ti wangin in ngei taka anin thla fel thu Jenny chuan a shila. Kumtam tak chian an lo ni to wangin ama awanga anin chian chat na chu ti chelo tur chuan a ngen bok. Damian po chuan a thil du chu adu dan ani ve tho thu soin ani aya du le mangai anei lo thu te alo shil ve boka.
khua nu ro chu a topa an cheng dun le nge thin ole khati zong kha ton tum drama chu alo ni le ta drama thar hmu nom tak nen kalo kir le va don ya in zawa in mang tha mu tui ve kule